Hey, welcome back to my reality show. Sen siam na kan zir don ani. Ting pui sen hi siam har lava. Ting pui sen siam dan chu ma sabera tui kan chuang so tui kan tui chuan so tu kha. Kan la chua ka nga chuanin I tui kha. Kan ti lumang kan chuang lumang a. A chen chuanin tui lum an chuan la I ting a fe kha thla khin ta. Chuanin I chuan so nuwa a fe kha thla ka nga chuanin tui do nani ma se a tui da dang ve ve tha pen ta pang ti chuanin kan chuak me kha kina al dai huna quarantine lang hang jadi chuanin ti kwan lo so por to ha kanina Tuan lan ve dulu bang kan telang tuan nak keman kalau inang kacung tin sak lung tu kamo dia ni tuanin na boy thak nakin apan program a group photo an langam lau pang tuan changai sir ngai mo tuanin dia ano lang huwa